Maw? Aw. Sangkhat Zukua 49 khan Champhai Middle School ah khian pawl nga ka pass tawh a. Chutichuan 49 kum tawpah chuan Mizoram ka chhuahsan ta a, Kawlramah ka chho a. Aw. Buddhist Puithiam zirna sikul-ah ka lut a. Aw. Enge Buddhist puithiam zirna sikul-ah enge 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 zir turin Engtin a? Enge zir tur eng zir turin ngei duh? E, kawl tawng zir ka duh a. E. Chuvanga lut ka nia. Helama ka hawn leh dawn chuan ka pawlpui te kha pawl ruk pawl sarih an lo ni leh tawh si a. Aw. Khang hnuaia han awm leh kha ka duh lo ringlo a. Aw aw aw. Chuan Buddhist zirna school ah ka lut ta ni ka tih chu chaw te kan khawn thin a maw kan ti zak zak a, tikhan engah pawh ni se lan kan sawi zel duh a chu. Tichuan Rangoon ah ka tla thla a maw pu pakhat ka chhar a, Rangoon ah min hruai thla a, tichuan high school ah Min admit a. Chuta kan high school min admit na headmistress chu min khawngaih khawp a. Ka hmel a ni khan kawl hming min phuah sak a. Ka kawl hming chu chutang chuan Mawngrah a nia. Mawngrah maw? Aw, Mizo ka hming hi ka hmang ta lo hrim hrim a. Engkimah passport ah te service bu ah te Mawngrah tih chu ka pu hlen ta a ni. Pilot i nih pawh khan Mawngrah i ni tihna. Aw kha vek kha nia. Tichuan a mak khawp a Pathian in min hmang nasa khawp a. Hei hemlai ka en apiang hian Ui aiin min seh a, ka nau awm te kha ui aiin seh tum a, ka chhan dangah keimah min seh ta a. Thil mak deuh ka hrilh duh chu chu vantir koh hian min awmpui reng a. Tichuan khatia ui aiin min seh kha car pakhat kha a lo ding chawp mai a. A rang a rangin damdawi in lianah Ui a chiuna maw? In min chiu tir a. Nitin hian kher lovin amah khan min hruai zel a, car khan vawi 14 min chiu a. Maw ka hriat ngai hauh loh mihring kha a nia kha mi kha. Tichuan a tawpah ka hriat chhuahna chu kha mi kha Rangoon damdawi in liana doctor zir chhuak tawh interning internship bei mek kha a lo ti reng mai a kha kha pa kha maw tichuan ka mitthla hian a lang reng thin a Pathian tirh van tirh koh rawn tir a ni. Ni ni 14 min chiu hnu khan ka zo ta lo a, ka na a ta a. Zanah ka tawng vai a ka buai ta a. Ka pi ka awmna nu kha a fa pahnih naupang te te han kan pu kha Police officer a nia. CID lam enkawl tu a nia, inah awm ngai lo va. A ka pi mang ang khan a thenawm nu te kha ko khawm a, hei ui a se a thi mai dawn a, he ina thih chu kan pa awm si lo va, rel kawng a awm a, rel kawng ah min va paih pui rawh ka ti ta a ni. Ka hre ve vek a maw? Ka na a, mahse an rem ti ta lo va, kan ti nge tawi zawngin maw? Tichuanin ka lo dam leh takah khan Ui a seh awmpui kha maw? An duh ta lo va. A duh ta lo va. E, min chhuahsan mai rawh a ti ta a, ni tak alawm ka ti a. Ka mitthla hian a la lang reng, kan hrilh duh chu chu Pathian in min hruaina kha inhriat ve ka duh a. Tichuan butu puan thing deuh hi ka nei a, kawl pawn fen nen inthlakna ka nei chiah a, slipper nen khan. Ka chhuahsan ta a. Mahse, thlaphanna pakhat mah hi ka nei lo. Rilru thlamuanna i ni khat a ni maw? Ka thla hian uang em em mai a, ka kal a kawngpui National Highway ka va thleng a, ding lam nge ka pan dawn rei lam ka hre lo. Ka kalna tur ka hre lo reng reng a, hmelhriat ka nei si lo. Ka chhuak ve tawp kha nia maw? Mahni han inchan ta ula. Mahse ka thla hian uang em em mai a, kawngpui ka va thleng kha. Thir sakawr kha rawn tlan nal nal a ka hma ding a, Khawng i kal dawn min ti a, ka hre lo ka ti a, an inah mi phur lut ta. Chu han ngaihtuah la. A dah san awm lo bik nge? A dah san awm lo. A hmeh tur te pawh awm em? A hmeh chu ngai lo. Ngai lo. Ngai lo a. Thingpui hret nei chuan keini pawh min rawn tih ve pahnih. An ti ve leh lo. Ka sawi ngai loh ka sawi a ni. Te lo len tak ah chuan. Sawi zel rawh. Chuanin an inah khan min hruai lut ta. An fapa mal neih chhun kha a nia. Kha mi kha high school a ka luhpui kan pawl ni chiah lo kha lo ni reng mai a. Min phurtu kha. An re thei ve si a, khawnge an chawm thawn ngawt chu ka duh bik lo a. Rangoon International Airport meng an siam that lai a nia, inhlawhna ka va zawng a, ka hmu ve ta mai a. Kan hna ber chu leivung chhit chhuan a nia. Sikul chawl a ni si a. Tikhanin ni sensa hnuaiah lei kan chhip chhuan vel chang chang thin a, ni khat chu ka tiffin an lo ru bo daih mai a, hei aia rethei leh zual te khan awm ve ni maw? Ka mangang kha office lianah ka tlan lut tawp mai a, officer ho kha chuan aw ikhawm lai a nia, kan sawi khan min khawngaih khawp a, ei tur an mahni ei ang kha dawhkan pakhat kil khatah min pek a ei kham ta. Tichuan he manager ber khan eng ei thawh thiam tia lei chhit chhuan vak ka thiam ang mah ka thiam ka lo ka ti mai a. Mahse hna min siam sak ta a ni. Mistiri, assistant mistiri hna kha min siam sak ta a. Ni khata cheng thum hlauh thin kha chiat thum kan thiam a. Cheng 13 ah ni khat ka hlauh ta. Kei ang a te promotion. Promotion kha va sak ve tawh. In hre lo ang. Maw? Cheng thum hlauh atanga ni khata cheng 13 hlauh tak a kha. In hre ngai lo mai thin. Kha kan hlawh tak, ka awmna te kan pe kha keimah ai mah khan a lo lawm leh nghal a maw? Khang te kha kan sawi duh a. Kan sawi duh laia chu kan thatna turin Pathian in engkim min thawhsak thin te a ni. Ka tiffin kha bo lo se kha kha ka thleng lo ang. Ka tiffin an lo reuh bo avanga mang an la tawp khawk maw? Pathian in a. Ui a in a seh che avangin i chhuah a ngai ta a, i chhuah chiah khan chu malsawm nasa zawk i tawng ta ni chu. Kha khang zel kha ni ta. Min hnawt chhuak lo sel ka pi khan khang kha ka thleng lo a. Tichuan kan sawi leh duh chu khatih lai khan school luah hun leh tawh si. Kan hnathawh pawh kha an khar leh tawh a, hna a awm leh ta lo a. Nitin cheng 13 hlawhna tur pawh ka nei leh ta lo a. Ka mang ang khan sikul luh ve ka la duh si a. Renguna Seven Day headquarter ah ka tlan lut leh tawp a. Min lo khawngaih kho a. School luh kha an school duhna tur kha an lo ti zo vek tawh si a, Nakumai lut dawn nen tia America missionary nupa pahnih Doctor khan nia an inah min hruai lut ta. An naute kha ka awm a, thla hnih khat vel chu ka awm hman a ni maw? Khatih lai khan kan sawi leh duh a mak khawp a. Rengo Insen khawpui High School a ka luhna Headmistress ka hming phuahtu khan Special Scholarship min lo dil sak kha lo nia. An mak leh zel khawp a. Tikhan ka awmna chin khan hre tawh si lo va. Min zawng min zawng a thla thum hnuah khami America missionary Anderson-a te nupa awmna khan min rawn chhui chhuak leh ta. Merit Scholarship Sawrkar khan min rawn pe kha lo nia. Tichuan min la chhuak a, Renguna High School tha ber an tih ah min dah lut ta a. Sana te nei ngai lo, sana te min lei sak vek a, thawmhnaw pawh kha min pe vek a, khatiang khawp a duat kha ka van neih si kha kan hrilh duh Pathian hruaina vek a ni. Tichuan Rangoon School High School tha berah kan lut ve ta chu a nia. Khatih lai khan kan awmna atang kan hostel atang hla vak lo ah khan Burma ram Chief Justice Compound lian pui mai nia awm a tah khan Christian a lo nia kha pa kha Karen an lo nia an inkhawm thin ka hria a chawlhni ah ka va inkhawm ve thin a an ni khan min lo duat em em mai leh kha ti khan I Matheke pa zawng hnuah America khawi emaw kan dah dawn che le min ti mai. Pathian min hruaina kha kan sawi duh ni. A mak, thil mak kha thleng hnem khawp a. Khatih lai khanin englo i chanchin buah Royal Air Force a training tur Commonwealth ram tan an rawn hawng a, ka hmu ve hlauh mai a. A chhang tur khan matric pass a ngai a, ka la pass ve si lo a. Pawl ezah ngai zir tu chuan? Matric. Pawl kua. Pawl kua ni tawh. Ka la pass ve si lo. Pawl sawm la ti lo. Kan Chief Justice fapa kha Advocate, Senior Advocate in Supreme Court ah a nia. Kha khan lehkha min ziak sak a. He mi hi ka mi hriat mi a nia, he bears an exemplary character tih khan a ziak a. Min exam tir ve ta. Ka qualify loh kha. Ka exam ve ta. Mi 500 leh 50 kan in exam a. Pasarih chiah kan inziak teng a. I tel ta a. An mak zia chu. Tikhanin interview kha ngai leh ta ram dang thawn tur kan nih avangin maw. Interview ah khan ka ngaihtuah Pathian hnenah ka tawngtai zel a kei chu. Ka hriat a tlem si a. Kawl tawng leh sap tawng te kha duh tawkin ka la thiam si lo va. Ka rilruah khan zawhna tam tak min zawt lo ka hriat chin min zawh chuan khatah khan hun ka hmang zo ang tih kha. A muan changin maw? An han zawt ta le an thu ve thap a ni. Selection board kha Barbar Barbar ram aiawhin hei ram dangah foreign i kal dawn a, Barbar ram chanchin a lo zawt dawn che nge tinge sawi ang min ti ta. Vawi thum tawk thawn tih thleng khan ka sawi a. Tawk tawk tawk. Min zawt hmasa lo reng reng a, pakhatna ka ni interview ah. Tichuan mi panga kan tling leh ta. Pasarih out of seven panga kan tling leh ta. Tah khan interview ah pakhatna ka nih avang khan group leader ah ka tang leh ta. Pathian hnathawh hi kan hrilh deuh cheu a, inhriat chian tlan hi a pawimawh ve heng hi. Khawiah mah ka sawi tam lo ngai lo, ka fate pawn an hre vak lo ang em. Tikhan Cadet angin kan lut ta nih chu Burma Air Force ah maw thla khat chhung kha passport te leh engkim buaipuiin officer mess ah etiquette thleng hi ka min zirtir vek a tah khan sangkhat zakua 57 April thla nei ka hre ta chuan London panin BOAC kan thlawk chhuak ta vang vang a. Thawh theihna tla chuang ngai lo ka nia. E khai aw. Ka thiante pawh khan la chhuang bik vak lo ang. Renguna mi lian fa te khan ni hlawm a. Instruction ka pe ve ka tia. Thawh theihna ah in bula mi thu te kha entawn ula an ti ang apiang kha ti ro ka tia. Ka pe ve ngial a ni. Tikhan Ka dan chuang ta sap putar bulah hian ka thu a, tukverh bulah hian. Tukverh atangin ka zuk thlir a, sang a hma kum li vela April ni sensa hnuaia i lei chhip chhuahna kan kal tang tang kha ka mithlain ka zuk in maw ni? Maw chu a rei lo ania. A rei lo hle. Maw khalah khan Lunch khan rawn sem ta a, air hostess khan a hmel a thang reng viau a, ka mit kha lo rawp deuh mai a hnen a lo thlen khanin an inbiak lung lawng theih dan a awm lah lawm a tih thu a, Mizo tlawmhawihna hei ka chak lo e, ei hram rawh min tih beisei khan no thank you ka lo tih palh a ni. A chawi let vang vang mai a ni. Ui puar ui puar ka awm chu nep te ril tlawm tak khan ka awm ta vang vang mai a, ka bula sap putar hi lei te ka en vel ta mai mai a maw kha. Mizo tawng mai na. A lo hman chi vak lo nih chu. Ei ei kham rawh kan intih thin hi a awm hi tawk. Khatiang lampang kha chu kawk ta lo reng. Ka sim hneh khawp mai a. Chuangin duh chu duh, duh lo chu duh lo tih thak mai tur hi a lo ni tih te kha i hmanah eh MUP tlangau ah ka ziak tawh nghe nghe chu chu. Chuan pilot kha i zir chhuak ta tihna ania tiraw? A pilot ni loin a aircraft maintenance engineering course kha ni ta a ni. Kum thum leh chuan ve zet chu kan zuk bei ve ta maw? Khang te te kha. I thawk rei em? Chu thawk rei na. Kan sawi zel ang a. Kan training zo kha. Khutah Royal Air Force ah khan thiante khan awm nghal se min duh viau a, duhsakna ka tum nasa a, mahse Burma sawrkar tirh ka nih avangin ka duh ta bik lo a maw tikhan kan lo hawng ta a hetah lawngin lawng lianin kan lo hawng ta a Burma Air Force ah. Maw? Kan zawm ta a. Burma sawrkar hian min duhsak em em mai a, a pawimawh zawng zawngah khan min tir a, tiang khanin duhsakna ka tawng nasa khawp a Burma sawrkarah te hian. Mahse, sangkhat zakua 62 mi uina sawrkarna kha a rawn ni ta phut mai a. 61 khan pumhlum kha chu ka thawk a nih chu. Kan kan hrilh leh duh chu pakhat sangkhat chu kan 61 khan Burma ramah tui a lian vak mai a. Sipai tangkhang khan tam khawp a, khang khan air dropping kan ti thin a ni. Maw? Ei tur in thlak thin i maw? Aw, helicopter ah khanin crew chief in ka awm a ni. A technical in charge khan. Ni khat chu a mak khawp a, Rangoon atanga Moulmein ah kan thlawk thla helicopter in. A tukah khan hemi i ration te thlak tur khan kan inpuahchah vek a. Kan thlawk chhuak tep tawh tih ah khanin ka kal ai kal tur khanin i min guard tu kan kan hruai sergeant kha ka kal ai kal kha a tum tlat mai a. Thlawh theihna pawh an start vut vut tawh a ni. A hnung bera lawn tur kha a nia. Ka lawn tur kha a phal ta lo a, min pawt tlat mai a, kan intibuai ta a. Pilot leh sipai officer major pakhat kha an lo chhuk a, kaltir mai rawn ti ta. Ka aiah khan a kal ta. An thlawh chhuah atanga minute nga velah khan thlawh theihna tla sawm vek na kang an thi fai vek a kan va thleng chu an ruang pawh hriat lovin a kang ut vek a ni. Chu ka aiah maw Pathianin midang thi tura lo ruat a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Pathian a chhan him che. Aw Pathianin min venna kha nia kan khan ka vang khan kan sawi duhna chhan chu ni. Rengun atangin radio an rawn puang a, ka hming ka service number mawng hlah chumi kha mi a tel tih kha an rawn puang lauh lauh a ni. Kei kha chu ka dam liau si a. Chutiang chuan hi kan awm ta. Tichuanin 62 June thla lo ni ta. Khatah lai taha kan sawi leh duh chu duhsakna ka tawng nasa khawp a. Aerodrome Construction Engineering kum li chhung America zir turin Burma aiawh khan Air Force aiawh keimah chiah kha min rawn thlang leh ni War Office khan. Passport kha nei sa vek kan nia. Khatah zet chuan ka ingaihtuah buai ta. Passport te engkim kan ti fel vek tawh a, kal tur khan. Mahse, ka tawngtai a nasa takin thar khat chhung vel. I pianna ramah haw leh rawh tih ka dawng ve tlat mai a. Ka kal leh chuanin Burma sawrkarah ka awm hlen tawh dawn a, Mizo nihna kha bo dawn tih hi ka hre chiang khawp a. Maw? Mizo ka ni tawh lo a chu. Maw hlai ni tawh. Aw, maw hlah ka ni tawh. Ka bo hlen dawn tih hi ka chiang em em mai a. Chu hawn leh kha ka rawn thlang ta. Kan hotupa min duhsak tu em em uar a fei mai pawh ka hrilh a, ka haw mai dawn. Khatih lai khan Air Force a kan hotupa then then u nua ho te leh midang te pawh kha an tlan chhia tawh maw Australia te hmun dangah. Kei pawh kha tlan chhe ve thei ka nia, ka tlan chhe lo a. Tichuan lo ka lo hawng ta a ni, kan ti ang e. Ban pa ngaina mi ban. I engtin nge medical ground in ngei ban i ban dan a kha? Chu ka tlan bawk a nih chu. Maw ka tlan bo tawp mai ni. Tlan bo tawp mai. Pension pawh i nei tawh lo. Pension pawh ka la lo em a. Deserter ka nih chu. Kan hotupa khan I hawng dawn a nih chuan mi sawm chhungin inthiar fihlim rawh nasa ten kan zawng dawn che min tia maw? Chuti khawp chuan Tlan thla char char min duhsak a ni kan tia nih chu. Hotupa hriatpui nen tlan bo. Tikhan Hotute hriatpui na in. Tikhanin ka lehkha ziakna thenkhatah pawh ka sawi ta kha chu khawvela ka tel ve tawhna ka tih fuh ber chu. Mnf War of Independence a ka lo tel ve hin ka ti. Engvangin nge ka tih chuan Mizo nihna khawvel hriat a han chuang kha ka lawm tawk em em a ni. Mizo identity maw khami kum chhangkhat lian zet Ka lo vah vaihpui Mizo niin an awm ta lo. Chumi ti tur chuan i lo hawng a nih chu tiraw i pianna ramah i kir a chhan a kha puan turin. Ka lo hawn chhan tak a ni. Chumi kal zelah chuan tun hi kan thleng ta kan ti ang e maw? MNF ah khan i War Secretary ka nia maw? China ramah te min tir a kan ti ka ti hnem ve viau a ni. Mahse. Pu Laldenga'n 69 June thla khan India nena inpe tur khan palai in min rawn tir ta. Nizan pawh ka ngaihtuah a, Silchar zel te kha Pathianin ka nunna min huimna atan a lo ruat daih mai a lo nia. A hma khan i sawi tawh kha maw? Aw, tichuan Ka pal chhe lutuk pawh kha min zai sak a, dam reng dam reng thlengin. Chuvangin MNF War of Independence ka lo tel ve kha ka tel ve tawh a, ka tih fuh ber a ni ka tihna piahah khan thlarau lamah mang an ni chuan min ko ula ka chhan him ang che titu kha ka ko zing a, a mak tak takin min chhan him thin a Pathian hian. Ka sawi vek lo ang maw? Angel hian min awmpui tlat a kan tih ni chu. Kha kha lai atang khan chuan ni pawhin nia hetianga kan la ti lauh lauh thei thei maw? Pathian min ruat. Nang chu Optimist an tih chi hi nia maw? Optimist hi nia, dik tak hi nia. A beidawng a beidawng zawngin engmah hi vawi ni thlengin i la thlir ngai lo. Ka lehkha ziak bawk a chu Sutira khan 2026 na kum hi Zoram thar lo thleng tur hi ka mitthla hian a awm tlat a ni. Kum 20 dan zela awm thin hi ka chhut vek a. Mnf lo khir leh atanga kum 40 hnuah ram tha lehzual kan thleng dawn tih hi. A thleng a thleng mai a thleng ngei ngei ang tiraw? Aw, na kum hian i tawh mai a nia chu. Nia, hnai tawh khawp mai. Tunlai khawvel in lunglet buai buai te kan ngaihtuah hian. Aw, e khai, vawiin ni thlenga beidawng duh miah lo ka hmuh awm chhun i ni.